Nunui Rualhleng MCA in candidate tu thu kan khret atang khan beina a kon hala chu chu nge kan ti chuanin tunma a khothlang lampang an tira phai lampang vai film timeng a channa vai pa ne na anum dan vel khania kha movie mang khan be ani chawa tin heta po hianin a to pai kami movie mang khan an be ne deuh pe me kami movie khanin vai pa ne nan chan chuan vai pa ne nan lo thelowa a chu a movie ne tin hlain be na tlema i ai thatla lo deuh hlek tua kan khriam tu deuh hlek kan oma a thalo fe fel lo ve ju ka tilowa pau te lian tak mani sian Sulhnu top zia lo ngai ven ve ngai lo nia nge kon te Sulhnu top deuh angena kon sei boka hei tak hi chu movie lo ne hei tak hi chu pom thiam hak deuh me thei ti chuanin helai hin MNF lampanga an legal board in thlawang kan hauta lo ngai thlapatin an thlawang hau na hi ano din na depo data madwa kan bang tu de ni kan yu du pun bang di at sa MN din bang kan ti de ani a khatyang ko de sam ka lo tan ni sim hal do rin party worker din de kan nien tam de wali political party din de le de ni de zo zo a so tu model code of conduct sam ni som din ko so state election commission resort in aron so ka in de ya ka bi ko sam so kam in so isia ti model code of conduct sam thì som di ko rom kum di si na ya na kham khat ani model code of conduct ka chuan ni ya le isia kham bi chin khan ta se a film industry vera a Sulhnu mangan kon be khan kon men son chuaka ti chuanin ni e mi mal nun manga info ka hanin be khom khoi mai hi a huat thla oma ama ko chu film industry te ko film industry ne mi pa ngai chin chon no khweka ama pon han la khwat tu omin ka hing lem lova hei mi mal tak chuan ma ko chu pau ti feeling song song ko chuanin ko ko khana ve do chan chu tunai social media thu dik tak khelem lova oi tamai lo tam ve thina wangin tilai khania no noi chungchang hi hei mila ka ti me teang mizo ka manga chuanin kan nei MC candidate an zuang lu le thok zera LMC te poloni ta se rung le lampanga te po an lani chho mai the ka khelova e malam hun to chu ma ko chu ka soi do chuanin candidate tu ka tanan som a hianin mi pui hian enge an du nia an hriat ti hi ka ngai to nai nom ve me train political party te tin te hian tu party ponita se mi pui te hian enge an du nia an hriat chumi mang chuanin an candidate tu khan an kon the chok thren ta ni chuta chuanin mila le bawak nei lian le ma ni ezon na pol lo tlinga kha mi pui te pon an ring zo tu ka an ngai ni che kang chu Nunui Rualhleng po hi mi tam zo kana kan khriat dana chuan rama ve lo lam pangai ma chuan mi tam zo kana kan khriat dana chuan alai na chuanin akal na ve a lotling te po lotlinga mi tam takin an thlen phak lo thlenga tin bawak lo nei poka alo lak boka chu mi pui tam taka hip thei don ni tu ka an ngai ani che kang chu ti lai ro chuanin mi thon khat thlir dan ro chuan hei iramin royal ball dan entonan khotlang in royal ball dan te local council kan ti te VC level te polonia khatiang ang chi te tin i hemi in royal ball dan no frima sol no lo nei to le khati ang mila kan lem lo ma se local council venga ma za ta thantin lo ni to te tin khati ang chi mon we me president lo ni khat to ang chi te khati ang khotlang in mangang kha chen kha chan ngai poi mo mai the ma se kha khan mi pui te thin lunga pa ne khek lo mai the boka chu wang chuanin candidate tu an han vok chhuana hian ani na taka chun mi pui ten enge an ngai lut nia na khriat chumi tonga the chuak hi an ni thrin tu ka nga ya chan chumi pui te vote an dil miawa chumi thula chuanin e mizoram mangai chum political party be chana hi e hunenga moti chen kha chu apoi mo khop mai ami khinga me mal thoma siam political party be chana chia chuanin an tling hle thelo ni ami khing chu thokan lo ni se apa ko ti von azio hian kan le enzelam ti hi ngai to na ti thui tak mai ne ya hei tun mai len thana lo Phawrh i suta lai LADC lama te lai tun mas district council mo lama te le mun dang dang te po ka tong tu huwa tu so tle ma akil ko head akil khoklam panga in than om jo wa ZPM an che chho mal maya ti chon tun ai hianin amun pui be mizo ko ma chon amun pui be e zola in than om dona heta hianin ZPM hi an vung veo tu ngai ni anin taka tan sok lai ni a chuta chuanin wat number 4 hin to tu nge ding don kan ti chuan la khret reng ZPM hei chu hei mi
ol samnan kala mai menia an ma ni an pa li lan thot na khi chuan agal nu thanga MNF ania Congress join agal lian zolin ya BJP Rualhleng chuang hi hemi ka pali hin ding don wat number 4 a hian helai hianin bawang nei le thom nei ba du ngai chu Nunui agal nu thanga hin ta ni chu heta ta khianin result pakhat chiang MMA kan hriat tu chu mi pui te hian mi la le Sulhnu lo nei thane kan hriat he an o puina bidang hian Sulhnu nei thalo ko ti hau lo ne ma ro chu mi la na chun chin kan lo khan he ma an Sulhnu te po puan sak ngai lo kan lo khan hem ta chu wang chuanin midang ho po khen Sulhnu thwa nei tho ma se hei va bi chian ngai nei va hriat chian ngai ani hi tu mo te zo ngai ni zo chop ngai lo wa minol puina kan hriat chu Nunui hin ta ni ton tu ma hianin wat number 4 hi a result ka hriat chak em chan chu opinion poll te chu opinion poll ania vote thla ke mi sang hi le kan la ni le hala chu result ka hriat chak na chan chu mi pui te hianin comparative one hi an lo langai pe mo em ti ka hriat chak ani ami khing ala khum phri mang zo nga tling to tun ta san chon Nunui tling tu ngai nia ama ko chu comparative one hi alo pe mo em ti kan hriat don chuan ZPM hi wat danga an tlin deuh thupa wat number 4 a ZPM hi an tlin box si chon le khret kan hi tlin box si chonin ama ami khing me that na kha chu lo da thatai da thatu ka ngai la tunge ne ka khachiang bak bik lawa a ZPM khum khri ma kha me puin an la du ti khalang don ni ama ko chen tenan Congress te BJP mi te lo tling tanu ta se tun sang hela som hi pako ka kam politics kho vel thik chuan party yang zong en bak lo ni hi mole ami malang zong en ni hi kan ti theinga tin Nunui lo tling lo ni chuanin MNF in lo tha chho ve ti ai ma chuan mila mi khriat lo hianin vote la hui ni hi ti zong khanin kan thlir thei ome kan ti dei ni chu min pom pui da u chu kan ni ta se ang pon so wat number 4 a hianin tunai hian vote sing khat le sang hi zan hi sumol pani a oma voters kan tiang chu chun ram hlun sau te ram thar no te ram thar le ai zol veng lai te wat number 4 hian huama heta hian tu nge tling don ti kha khre ta cha kom chho to khop maya ang pon se opinion poll kan siam leng wat number 4 be ga na ma kan number 18 voters tam na be han kan siam to a kha chalo da thada la ton tu main wat number 4 a hianin Nunui Rualhleng din na tu a hian neutral takin wat number 4 mi bial kha chin ni ha longa ka channel an thin khan ne maya tunge tling tu ga in du ti kha la hin face na lo lang le a hemi face hi in va met le ke wanga ti chuan in tunge tling tu ga in du ti kha kan lo vote le tlio don ni opinion poll soi to ngena rin tlak tak lo nia kan channel an thin te ZPM tran lo tam kha chon ZPM kha tam ne me tran lo tam lo chon atlem ni le me ma ko chu opinion poll la ki anuam ve kan khima lo vote sak don ni